party na hmun chu lo lang in jeng nuam tolin alo lam vela damai chuan run mu in Mr. Jeng khonga in isui shwai te tirin zong turin tiro ting jaw hi khonge a chan chin ka shedu ani ti in alo nge na Jeng chuan lo nem tlu torin enge shata muda mei engma run chuk boy su I unaw pa du em chu ramsa ten ei zo to nyang chu engwangin nge kabula hian ilo kal zok mai lawang tuna emo nakina jeng chung kwa chuan min la choi moi do na jeng chung kwa chuan he ram hi kan op do na ni alo ti zeka damai chuan nang mai ni adikem ka hnung lama hian thil thalo ilo ti ni nangma hian thu pelo lang chuan engwangin nge ting jaw kha a botel ve ang ti in alo vin waka tunge tuna hian inbum apoi mo law chu aya poi mo zok chu mei chedu om lutuk ka chan zok hi ani ti hian ti ang nang hian song swang chu I thlak thelom ti in nom chen na na man chu atuma namai chuan min kal san ro min kal ti ro tia lo au twarin a beng hoi sok jeng chuan nang ve moi hian min bengam ve lamo min timwal phau ve lamo a thalom ti in asama chuan a ke ka party na om hau bula chuan voina hian thil pe ka pe ang che u chu ama hi ani ka u naw pa te u voina hian thil pek thatakin nei ye ka du to ka khoi nuwa in khoi ve theyang a ti a mi pa ho chuan o le ti in lim tak hian an lo au dura ji feng chuan khoi chan ngalin dambai chu lo tang ve na sa in min khoi du amo ka ngai dam ngai lawang che alo ti pa a mu chung ko ho hi chung ko ho wanga thil ti thei ve mai ni hi tuna chuan in thil ti thei chan ber om to lo tuna chuan tu man an chan thei to lo cheu ti khumin a khoi chun zoma damai chuan min kal ti ro ti ma se jeng chuan a kor chung chu hli sakin a khoi lui zela ting jaw chu lo lut thu tin tunge ka thi ti a ron ti luta makti mel tak hian an lo en hloma damai chuan ting jaw I cha chu kalom lutuk ti in lo in siam cha a jeng chuan bol lo mai ni he ting jaw ila thi lo mo alo ti a ting jaw chuan eng thil ngei lo ngai to a eng tin nge ka chunga hian thil thalo a thlen ve theyang lo ti sak sakin jeng chuan nakin emo tuna emo kala that don thau che ti khumin ting jaw chuan chu tiang ti na hun chu I nei lo ka hlau khop mai alo ti le ta jeng chuan engei soi om zia lo ti ngalin ting jaw chuan ka soi om za chu ka ti chevek don che lo ti sakin jeng chuan nui khum pa hian he rama hian he chung kwa chuan thil in ti thei ber ti chu kapom ma se jeng chung kwa po kan ne bik hleinem thi I du ami ani te chuan han ti ta che alo ti a ting jaw chuan amma khan min that lawa hanin ente swang chu po eng tin ma iti thei lawania tuna chuan amma mi le tuna mi mo phurna I lak to anga ya ni ti in jeng chuan ngoi ro he teng jaw min khoi han tum te kapu in akal tir mai lawang che lo ti le tin ting jaw chuan ipu chu soi lo ipu pu le po lo kal se engma om zia om chuang lawang jeng chung kwa hian thil thuk tak ti swalin nei ti shero danin aphal lo thil swal ti in kumsom pali kan in min rubawa kano min tha sak ativin chata finfia na ape a he finfia na hi police ka pek fel vek to nuani a I chevek to alo ti chaka jeng chuan finfia na chu enin nui so pa hian chuan enge chu tiang kalo nei taxi ya chuan hlau tur chuang ka nei to hleinem ti in a shwai te chu au khumin he ting jaw ka in rin lok I ring na nge longjang mun pumpui hi ka chung te ta ni hi eng tin nge tu ma shwai lowa I local thei a hnuai thok te chu ko khomin thu chu a pe ngal char boka pakhat chuan khoi tum ngalin ting jaw chuan alo da changa la thi indu chuan local vat ro ti ve charin swang ju chu akwa a jeng chu thil a thlak tak ti to lo tu ra shilin ka tlom hi ilo ring reng ami a ti le ta jeng chuan ni engma chan tur ka nei to si lawa enge ka hlau to chuanang zo fel lo ang ti in asilai phorin nui so pa hian atin ta renga swang ju chuan
jeng chui silai khada tharo soi tur ka nei ani lo ti in jeng chuan ole I lo thon veu chuan kabula hian lo kal la ka da thla ang a lo ti a ting chau chuan eng thil thalo ma ti tum su lo ti win thakin jeng chuan voi thum ka chia rang I lo kal lo chuan ka pang ti in swang chu chu awawa chia chan nga lin swang chu chu ting chau phal lo chung chu akal phei cham chama shenu le anwai thok hau chu lo lu thu tin jeng le anwai thok te chu in thil ken te kha min pe ro thil poi thlen ma in thu o in min pe wat ro to nung ro u silai ken pa run ti lut char charin an lo kal kho ma shenu chuan ji feng chu tinin imi te chu ka thu hnuai an nom vek to silai khada tharo ti pa hian silai in arun tin ve rana jeng chuan thin rimin a in ngai to boi nuwa chuan ada thla a shenu le ting chau chu in enin tlanga thil thlen dan chu alo langa miswal ho kha police ho in lo man rengin ting chau chuan shenu bula chuan min hwa ti chu ka shia ma se tu na hian ipuina kamamo ani alo ti a ole jau chu wang chau po ni lawin ka u nau pa ini wang sokin ka pui ve ang che alo ti a tun hun lo lang le in shenu chuan shwai ro u lo ti in an ron shwai nga la damai chuan ting jau lo ti in yan chuan chemte chula in song swang chu meidi la tlaro ti in lo vi hlum chu atuma ting jau chuan lo dang turin ama a chuan lo oma damai chuan lo chan ve tumin ting jau ma a chuan lo ding ve le in yan chuan damai chu a vit fu ta zoka shenu chuan man nga ro u lo ti in yan chu an lo man nga la damai chuan chong cha thei lo ti sha tak hian ting jau I cha chu kalom hle mai ka ti palani ti in muang fan rei chuan a cha thla zuya ting jau chuan dom pa hian ambulance ko ro u a ti phi ro ya damai thlan ni om taka hian shenu swang chu le ting jau te chu lo kalin swang chu chuan thlana chuan pangpar ada a ting jau chuan Mr. Jeng le Jeng Chui te chu an om to lawa tuna chuan an pol pon shwai tu an nei lo shen chung ko tan malak vachi ani ang shenu bula chuan lo ti a shenu chuan nangman malak I du lo mi lo ti in ting chau chuan swang ju kwa pa in huana thil pe ka ngai mai ro u a lo ti a swang ju chuan in huana thil pe ka tan chuan I pe chalawin I pe du da hle mai atlem tham lu tuk lo ti in alo phuna ting chau chuan kalal fanu hian luilian tak tak te kana lady chal sak tur che in min du ami ka hausak na zong zong te chu itan ani vek to alom engtin nge shen chung ko tan poisa ka nei to ang lo ti in hun malama thil thleng lo langin ting jaw hian kalal fanu thil sain tur ka lo keng alo ti a sang ju chuan engi enin imol tami na tingei ne zong zong hi min pek veka ka du to lo huna che engtin nge iti ang lo ti zewin ting jaw chuan hei min du reng theinan ka da kham ti in an hlim dun ma tun hun lo lang le in shenu chuan jaw ju thil shil tur che ka nei ani alo ti a ting jaw chuan phal lo deu ma se swang ju chuan ti lu yin so ta so mi lo ngak ro ati a ting jaw chu kal ve ma yin shenu chuan jaw ju ji feng soidan chuan ma na changa I lo du chu nangma vot le hnuaia changa chan him tu che kha ati a ka shil lo che wangin ka ti pal chuan ama chu ting jaw hi ani alo ti a swang ju chuan apoi lo ti in shenu chuan jaw ju I unau pa kalani rengangem lo ti in te reng mai nang te chu eng tiklai pon ka unau pai ni rengalom ti in lo changa shenu chuan asama chu pa in lim rengang che ati a ting jaw le swang ju chu mutura lo chuangin swang ju chuan ehe vurtla ni hi ti pa in vurtla chu akutin alo dawa tunkum chu Christmas putar hian thil min pe to angem le alo ti a ting jaw chuan ho ila I endonia a pe che em alo ti ve bok sin to ber chu lo langin ting jaw hian kong khar hong pa hian ngati nge I mi ti chin lo alo ti a swang ju chuan ngati mo lo ti in ting jaw chuan ani lo chuan Christmas putarin engtin nge thil a pek le pek lo che isha theyang thil pek chu I du lo mi lo ti in swang ju chuan
ti pa in amit chu a ching ve maya ting jao chuan shwain imit kha lo la meng mia su 1 i chhar zo nuwa cha i lo meng donia ti in adin tira akal san ngal swang ru chuan chhiar chan ngalin amen chuan ting jao chu alo om to lawa a aw ngala khongei om ati vak vaka ting jao chuan Christmas tree nunga tang hian Christmas putar anga in chein alo surprise a lo pan phein swang ru chuan engthil ngei ti lim deuh hian alo ti a ting jao chuan Christmas putar kani hi alo ti a swang ru chuan ani le Christmas putar khonge ka thil pek tur alo ti let sen sena ting jao chuan zungbun alo phora thing chipa in kalal fanua min nei du angem alo ti a swang ru chuan a ku chu alo pe ngal ting jao chuan abun tira in mangai le in du ton takin anin ki sa sin dang lo lang le in thil pek mak deuh hi ka ruma hian alo oma i lo da ami ti in ting jao chu alo zota i ringem ti in hlim deuh hian anin ngeng ria la a top ta